Indian women hockey team captain Rani Rampal chuan a hring nun jin kong ti hian a soi ani he thu min lelin saktu hi sangzola pachuaw ani ka khovel hriat ve phak chin hi kalsan ka chak ngoi ngoi thina kan omna chu electric eng le thimzat in angreng ani a thosi boipui reng rengin ni kan chiar liam boka kan harle kan mudlai ti hian bengbula an vi mum reng mai thina ni ni khata chowai ni eitur kan nei chang chuan kan lom em thina ro asur hlek la in kan ina chuan tui aluang lut dul zela kanu le pa te chuan thei top an chuati ka ria ma se an theina in atin chin an hiam em ani kapa chu to lai lir nuk tu ani a kanu po chia hlo tlom tak ani kan then om maya chuan hockey academy a oma chuta in khel zirmek te chu mitladon donin ka thlir reng thin ka khelve chak zia chu soi hian asiak lo ani ringot mai kapa chuan ni khata cheng somriat chau a hlo thei awangin atan chuan khel tiang min lei sak chu atin chi po ani lo chuti chung chuan ni tin mai hian coach ne na chuan khelve ka dil ngat renga ei chiat awanga dol dang le cher chetak kani awangin ka tharuin atlin lo tur thu in min hial thazela practice chung po I khel tuan theilawang min ti a ka tak sa cher tak chu tharui nei lo tura angai thlat ani ni khat chu khel muala chuan khel tiang bung ka char hlau maya chumi mang chuan ka zir ve ngat mai ani training na a hak chi thuam hno ka nei lova ka nei ve chun salwar kamis chu ka haleng duai maya ka khel ve thei ani ti lan tir chu ka tumru em ringot mai ani coach ne na chuan min en chin tur in ka dil ngat ngata ka ngen na sat em awang in a topa chuan a o ve tange a ka chung te hne na ka han soi chuan engdanga min chang lovin mai chia chu in chunga sekrek khoi tur atam a thu rima nangte lul kha pon fen ne na in khel an phal ozong lowang an ti a ke chuan in ka han ti ve chin ringotanga ka tin lo chuan in duang angin min chordon nia khongai takin min phal sakte u ka ti a ka ngen na sat em awangin an rem ti ve tange a training chu jingkara ti tur ani a sana tak ngel po kan nei lo awangin kanu chuan kol eng athira tho hun tur dik ni oma arina min kai thoringot mai thina ni chu academy a chuan in khel tur zong in bong nute ml zanga tal ken ngei tur ani thlat maya ma se ka chung te chuan ml zani leina bak an nei si lo tu ma hriat lovin tui kapol ro a in khel ka du ve boxi awangin chu tiang chuan ka tling tla ve thin ani ka han zir ve ta chu kan coach chuan na satakin min pui zui ta a hockey khelna a man ruate po min lei saka ka eile in tur boi pui tel angai awangin an ina min om pui hiala chu tiang chuan voi khatma training chu pel lovin ka zir chho ve tangat ngat mai ani paisa ka hlo chu ama sak per kha kala reng mai tournament kan khel atangin cheng zanga kan dong hlo maya kapa hne na ka han hlan chuan chu tianga tam paisa chu akuta ala om ngai lo awangin loma wangin alung achiati ka ria a engtika emo chuan kan chung ko puala kan in tur kan la nei ve nge yang ti in ka tiama chu thutiam ti hlotling tur chuan thei top tak meu hi ka chua ve ani kan state io a voi tam tak ka khel ve nu championship eng emo zat ka khel ve nu chuan national minga ko na ka mu ve ta a heti lai hian kum som panga chau kalani ka chung te chuan ka pasal nei hun tur min zot cheka ma se ka pa chuan ngai tu ana thui tak alo neya ilung oina zan khopin khelang che min ti a kalom sia chu soi maya fia chi anilo ka chung te min troi om na le min fui na awang in india ramta na thei top chua chu ka ti tura ka ngai thlata mak tak mai in indian hockey team captain hial kaloni tamai hi mak ka ti thin hetiang ani nu hian ni khat chu ina ka om lain kapa na tho pui thin papakhat hian atunu aron len puya ente katunu hian nangma wangin in khelve achak em a hockey player ni ve atum tlatasin ti a han soi chuan kalom lutuk chu ka trap ringot mai ani kumsak ni som pasari alo thlenga ka thutiam po atopa chuan ka ti hlotling theita keima ni pualin in kan nei ve ta a lom em in kan in ko a kan chung kwa in lim takin kan trap ani hei mai hi ala tok lo cheu kumin hian ka chung tele kan coach ne na an mang phan kum khwa thin thilpek let ka du a chu Tokyo Olympic gold medal ani ti in asoyani Rani Rampal chu re theile bakber tak ni ma se
tumru na le tuar chelna anei thlata beidon na ain beiseina ada chung nung tlat boka chu chuan sang taka alangkai chhota ani Rani Rampal kan lompui tak seta India tan le achung te tan in khel chhozel sela hlotlin na duam tak achan chhozel theinan du sakna sang ber kan hlan ve molani atop nan kan soi mai thei hau lo tur chu Rani Rampal hi kan mizo player kan nula chuan vor nula lel rem siami kutlaya azuk khel thak lim atanga tun hun thleng po a lo boi puya lo troi om ngar tu kong engkima kan mizo player ina har satna ato changte mang anna ato changte le boina anei changte po a lo tran puya lo tuam hloma lo kai throi thlat thin tu kha ani a henula Rani Rampal hi kantan mizo te tan po a hlu em ani ti kha kan han soi lang vele rim tu ani ole ngai thatu te in zawai chunga alom thu kan soi mol mole kan lome